Champhai Lelte a fam ta. A hun laia Champhai khawzai thiam ber tih ngam hial tur. Heti maia a tham ral tur hi ni thei ngangin ka hre lova. Kum sawmnga mual liam lai te a lo kum ve tawh avangin hrangthar tam zawk ten an hre lo mai dawn a. Ka ui em avang leh a tu leh fa te la en let ah tal kan dah teh ang. Silal hmun mawia Ma hmuna hi Pu Sutliana Chhangte leh Pi Ar Thanchhungi te fa pasarih zinga a naupang ber dawttu ni turin kum sangkhat zakua sawmruk pakua khan a lo piang a. Champhai Vengthlangah lo piangin Vengthlang hi veng hnihah kan inthen ta a. A hun hnuhnung ber thlengin Vengthlang North-ah an cheng a. Fanu pahnih Jennifer Lalnuntluangi leh Lalsiammawi te a nei a, amah ngai leh hmangaih em em tu a nupui ngur zikpui a kalsan bawk a ni. Mi kawm nuam, fiamthu thiam tak, hlim thei tak mai a ni a, a bula awm a hahdam thlak a, rual kawm a thiam avangin thian tha pawh a ngah hle a ni. Mi harh vang tak a ni a, zai mai bakah football leh table tennis thiam tak a ni. Lemziah thiam tak a ni a, khawi lai lai office leh dawr velah chuan a kut hnu a la awm ve nuk ang chu. Kum sangkha zakua sawmriat pathum riat li chho vel atangin a zai tan a. Kum sangkha zakua sawmkua pahnih khan radio artist ah a tling a, hla pawh eng emaw zah a khung a ni. Zai intihsiakna ah lawmman eng emaw zah a dawng a. Kum sanghnih chho vel thleng khan Champhai leh a chheh vela function chi hrang hrangah sawm tam ber pawl a ni. Aizawla Skylink a rawn awm pawh khan hla thun hmasa pawl a ni. Tin, Aizawl Doordarshan-ah pawh hla hi a thun bawk a ni. A nel zawng leh a thiante bulah chuan fiamthu duh leh hlim thei tak ni mah se, mi zakzum, insit thei tak, inngaitlawm tak a ni a. Midangte hriatthiamna ngah tak a ni. Zai hi a thiam em em a, Pu Sivansanga leh Lallianmawia Pachuau te hian an hla thla eng hnuaia a han sak vawng vawng thin kha ngaithla ve ta se aw, thiam an ti ve hian ka ring ngawt mai. An hla te kha a ti hlu zual hian ka hre thin. A zai thiam a, a hmel a chhe lem lo bawk a, kaih der der tur pawh hre ve tak a ni. Khang lai hunah kha chuan bawm tu neih ve nek nek te kha a ropuina pakhat a ni ve tlat. Sawmkaw kum leh a hnu hret chho vela drum vaw chunga Hotel California an sa te kha a hneh asin. Hawi velin tlai tla engah kan chhuah tlang a mawi hluan e, chhem dam thli a leng vel e, min ngaihtir kan hlim lai ni tih hla te kha drum vaw chung khan a va han thlawh nalh thei teh reng em. A hun lai sound system tha lem lo takah pawh khan pui tak a ni. A hun hnuhnung lamah hian Pathian tih danglamna changin rawngbawlna lamah a tui hle a. Sharing group te dinin tawngtai ho sharing leh biak ina fakhla rem te in hun an hmang thin a ni. A zai vang lai tak hian tun angin media te a la tha lova. Champhaiah phei chuan TV tak ngial pawh a la awm mang lova ni. Ngaihthlak nawn leh turin hla a lo dah tlem em em mai a, a pawi tak zet a ni. Zama collection vol five ah khan hla hnih a sa a, Keseta a dah tak phei chu pawh hian min chhun ve hial awm e. Ngaisang bon tawp tute zingah khan kei pawh ka tel ve a. Koma hmuna kha a ni a, khua a lo rei a, amahna duh zawk miau a, thiana a lo ni ta a. Kan vui liam ni thleng khan thiana a lo ni ta a ni. February sang hnih 23 khan Champhai Civil Hospital-ah dah luh a ni a, a kal a lo tha lo va, Aizawl-ah refer a ni a, a hun hnuhnung chu Aizawl Civil Hospital-ah a hmang zo ta a ni. Min kalsan ta tih ka hriat ve leh a, ka rilru a lo lang chu Ma Ngawran thiam uk si lova Lalthuama tingtang perh a zirtir lai te, Ka lu lurhpuian guitar a kuah ve leh a, a aw a han sin ta tlat thin te. Lal Utean dawn ve teh Lalte tih an thlang deuh tlat te. Zirtir Mawitean suih lunglen an luaithli pui ngaih lai te kha aw. Lantea te chhung pawh kan ti buai na rawh e ti rawh Lal Ute. Engtikah mah khang hun lai anga hlim khan kan inhmukhawm tawh dawn hauh si lo. Thiana chanchin tawi te tur ka ngaihtuah lai hian. Ka lam rik sen loh thian dangte pawh in lang uai uai a, nunhlui ngaihzawng a lo na ngei e. Kan thiante ho hming ka han lam rik te hi kan inkoh uanna a ni a, an hming tak a ni lo. Thiana ngei pawh Pu Zuata a ni a. Khaile, Thiana, pa sakha min rawn biak la aw, vanah kan inhmu leh a ni ang chu. A thuziak hnuhnung ber thei leh thei lova na chhawk na in a chhawk laia a ziah hi zawm leh atana a tih a kalsan tak a ni a, kan chhiar tel hram teh ang. Khawvel aiin Krista ka thlang zawk a, ka inchhir lo. Ka theih tawpin a hnung ka zui ve chang chang ang. Kum naupang tein khawvel ka rap pel a, puitling zo lo takin tun hun hi ka thleng a. Ngun taka ka ngaihtuahin Pathian min siam chhan hi ka hre chhuak a tih thleng hi a nia, a laklawh hle mai a, han chhunzawm leh thei hram sela tha tur. Mahse Lalpan a lo nghak hlel ve tawh a nia nge. A hlasak pakhat rawn dah ka duh a. A Pathian hlasak kan record ka hmu zo tlat lo mai a. Chuvangin love song pakhat kawl that mai mai atana record a ni a, hei hi tlang zarh leh eng emaw a tih a ni lova, a record na pawh a rei deuh tawh a. Phone a ama ngaihthlak mai mai tura kan record a ni a, hei hi ka rawn dah ang a, a hla neitute pawn min lo hriat thiam kan beisei. He hla hi a vanglai pelh ve fe tawh hnu, kum sawmnga a tling tawh hnua a thun a ni a. Lo ngaithla la, a vanglaia a zaithiam dan tur chu i hrethiam ve mai ang. Hei zawng hi ni teh se, muttui vek ule.